chỉ vậy u lệ tuân trùm chu story ngày nom em mấy cần ngay thà về thung đo na top khen ngay thà về tan chuan ngày nomin ngày tua na article thui le ni ana kati ber chumo ziak tu rona fa nai PWD tlang RV cho Vox Street veng thang fila an mule to antia mi pui chu an tlan thahul hula chu Peter Maktak phak thei mia lo chu tunge ani hriat an chak em ani an kal chak le akal chaka an kal muan deuh le akal muang ve le deuh zela mi pui ho chu a bol ni ber hian alang chu tianga van lalan an khua athil thleng Maktak mai angai tua lai chuan aril ruwa kha Peter kha enge niang le mi hring chu ni lo chiang maya ti in ain ngai tua nuwa pa hei tuna kum som le panga aya tamma aliam to a aril ruwa hian ala thi thei lo reng reng riat chian hi achak em mai ani chutia hun kal to thil langai to vung lai chuan anu a om nanu chuan jing thingpui ron pek pa chuan thil hi ngai to vung thin su voina thil ti tur poimo te kha I thei hilange ron tia hemi tho tan jing a tho hi chu a tho fu nge mai ama a thil thleng thei an ngai to non le thin phei chuan ha po not le thei mang lovin alo khile vur chen ti chuan zang va in akal na tur pulura office chu apan pheita a be sei ruk ve de hlek ang tak chuan pulura chuan hei ka driver hi zuin ati buaina cha report po ka thelu to voluntary pension a chuatir mai kan tuma na sang tak chu ni lo ma se naknet te alo nia lo po a chelowania ifel phei chuan la sang zel thei ania man nia kan fanu thi na ko tlanga tang tak meu mewa ilo chan chu awanga kalom thu soi ve na min pom sak ve thei ram la ka du tak zeta thei ni ila hetiang aya sang le thazok po pek che ka du ma se ka din mun hi I khathiam thawanga pathian rem ruat te pon yang hetiang hian hun rem chang alo om hlau nen a ai yo theyang em motor khal hi I thiam reng em atita zunga van lala lom lu tuk chu a nuk te a ul ru trewa an chung kwa anu le pa zo kholama om te ba ka tuna a om na te fa ang tak taka ama mangai tu te ta na thil ati le sak ve thei tu ringot te chuan loma wangin abianga mitui ati luang ngiai thei hiala ma se in thup taken tu ma mu lo chuan adarin a phuzawa eng ti chen nge a chan po a remu mal talo driver na ero chu a chel taran thunga a chung te a omna te a chung te ti to mayang an ni po an lom le mai tu nang lai na van lu tuk lai a na chu eng po ni se sarkara eng ma buaina omlawa a nget le ngala han direct pop luka phei chamman a om thei do na mi anti veliam liama van la langai dan chia po ania a na thar chu aza pui lo na samai bok nen pathian mal som na adon na sat zia tele khamini bas noya tanga thanpui a po chuani khan ama chia bas local tholang reng taka khan lo lut ta se hetiang hi a thleng don silova ti te angai tu thleng hiala amezial zuk lai ala uya wang chawa chuang talo mai ani zia te chu angai tu chuaka atopa chuan aril ruin kha mezial wang kha ni te a han ti fiam thu vela tu malom lo chuan ama chuan akhi ang vei suka alo mutu chu omse mak antiviau ta veang thathum anin zuita a van la la po tai ma boka apu chuana du sakin site thatak tak te siam sak thina ma se chu ai zonga nuama ti chu ni tin maya pulura fanu thanpui office bang anlam koi thin chu ni jok ome chutia ni tin in muta chu soi ngai lovin an mit mele chazia ata chuan an in hallo ti chu an in thachiang dun to khop chuan an thria an mamo om chun chu a chin felnan hun thol chau anita ni khat pek chu thanpui pa chu a thian te thina kal angaya wangin half day leave ala a van lala chu
avain drop tira ikhan tlai lama thanpui lowalam la ke chu thiante motora karon bet ho ve mayang ati hlau pek maya van la tan chuan hun rang ka chak dik tak aron in her chuak don chiang khop mai ma alanga mani chuan thanpui tan po hun du om ani tho ve na in ani ero chuan apa thil ti tur vel engma ala hriat lowa wangin hun rang ka chak lo thleng tur chu angai na them te po ala hre ve lo thung ina po ho lo chuan tlai lam dar thum ma pel to bok nen thanpui chu phona in office ko ta ka lo ngak mayang che in ban hun huna ron bang mai ula wa ho a ron kal le ka pe to lo ti in na phila thanpui po chu chumini ber kher chu abuai lem lo boka ole hey thil tlem ti tura la oma ka man chu ni to mai aron ti ve thuaya mei zial te hantana motor kong khan ngenga din wang pa chuan vo in bak ka hun tha hi a om do na moni ma se thanpui hian karil ruput ang hi alo pu ve lowanga min lo tin se mayanga ati runwap nuapa heti hun na hi chuan kon fi lo thut thi a ol ve thin em bokani chuti lai tak chuan atukhuma chuan thanpui chuan aron beng lol maya an ni hi anin ngai na dun to boka anin fiam dan te hi an heti tral thin an hoile chu thanpui chu lo ding lui sen maya ngatinge nang ma chau khonge ka pa nang hi min ruk te hi tum ngotange ka pe teu lowadia atia anui ang war le tangala amma a lo zam rep to van la tan chuan nar len ngoi na tham chu ni ve ma na ma se thanpui po mi a ani lova van la mel mu rual chuan aza lo nan ati ni myang abenga po zau pa chuan nula te chu kongka an hon sak thina ni ngai atia wang thuang le in la sap nu faram chuan a han lut vel ta an nui le tak boka chuan van la po ngai aw le ta deuh tuna tan chuan an tlan tran tir chuan van la chuan thanpui voin chu ala ma deuh boka pi hang ilung len tlang vela tlai nit la tur hat thlir mai mayang myang man nia ka lung lengin ka wa fang vel mai maya alo na rau khop maya immu atan ka it velu tu ka tin asom taroya thanpui po chuan van lala intention chu aman chiang viau na han phok achak tlat peka nang hi tunlai sual na buru si mi pong suala karwang thuruk itum te hi ni lo mo an ti zau peka ma se van lala mela lung oi lo na baka za na mel awa mu chuan kati mai bayan i khaviel kalila ka mu chak lu tu galom a hrim enge ilung len vela ni tin kanin muran thawani lom ni fiam thuti dak deuh chuan an ti zui zata van la po chu aron nui ve ta suka ti chuan anin khal chhota a an han thleng chho meu chuan traffic jam nen dar nga do na lo ni to a thasik boruak te a in tran chho to boka ni atlama a an du na mun an thlen chuan thanglama chuan ni chu thinrim ni om faran hian alo meng sen room to a thanpui chuan nal hi anti em khopa vial hetiang ang te hi ilo ngai na ve ni mo hetiang nal ti chi ang type tura hian kalo da lo hrim chea ti pa chuan a phone chuan tha te alamol mola chutia ati ti mol lai chuan van la chu angoi renga awa hoile thut chu chem tum nen hian ngoro ni lo thu tak deuh mai hian alo en ran maya soi tuma nei ti chu thanpui chuan a hailo chiang hle mai dik tak chuan ama thanpui ngai po hian aruk tak chuan alo be sei ve thawalom muang changa pan phein van la chuan thanpui ati man chawa thanpui chuan vial ka hria alom hemi munakal turamin soma tang khan ka hathiam vekalom alo ti khal ta daya van la lom boxi ril hai boxi mel ta chu en nom ating hial nge yang ania lom a mu tira tanga athin lungdeng dot tu hun rei tak chung athiam ang to ka adu na alo ti lan ve na thin ma se an din mun ain an lo ema wang le ama in sit na anei thina wanga a soi tumpo voi tam
alo thu to na thin nu ngai mai ama zo thani nge yin ti khan alo changa ama zong khan aril ruang alo pu ve ti a han riat chian ve ta ka chuan hetia ading ton zu ringot po hi amak love than puye ro chu engkim hresa ang hrim mai le eng ma thleng lo ang mia chuan ama ang bok chuan ari le ta chula van la la po alom lo lek lek hial mai tlema romantic moment te po alo be sei ve te po ni ma na ma se than pui la chuan vel khomo thamin lo lak sak te ti le akuta phone me be chu arwala van la la chuan phur lo je ta lak sak atum lai vel me chuan than pui chu muang chang hian aron pheya vel ilom lo ani mo I ho lutuk ka du zia che chu I hai bik lo ti hi ka ha chiang e malom ti pa chuan a hmuya chuan a fo sak ta zawa a in hera akal son le mai tur chu van la la chuan a pot ding chota kha kha enge om zia o ka fop che di kha kha info iti mo info dan dik tak kan hrilang che ti pa chuan du tho tak chuan anin muwa ta vong vonga chuta zet zong than pui po chuan engdang angai sak thei ta bik lowa thutna an lo siam nuam em hran lowa chuan in kwa rial chuan an thudu na ni tla in aizol khopui a chun eng phut te chu an thlir du na an ti mel boka van la la chuan than pui ke chunau pang chia po kani to lova tun lai in ngai zon fa ang mai maya in ngai zon te hi ka du lova I ril ruput mang dik tak ka he hau lo na a ka thin lung zong song hian ka mangai tak zet che ni ti hi min hriat sak la ka du khop mai ati ta hlol maya ma se than pui chu a bei sei lo deuh chuan angoi ta tlat maya matinge ati po chuan a chang lok lova a hnuwa chuan mit tui parol theuh chung chuan aron hoi chuaka vial ke chuan ka mangai che ka ti ve mai theiri tlat lo ka soi ve to ani chuan ka lo ti lutuk thina voi khat na sat takin ka chet sual pha to a ka chet sual na chu soi kher po tu lo tuna mai chuan ka soi ve thei lo ani khongai takin min tha thiam theiang em ati ta dai maya van la la chuan mak ati nge mai ani chuan min du lo ti na mi ni lo ve ka du lutuk che ka thin lung zong sangin ka du che ma se ka mangai che ti trong kam ka man ve huna chuan I du huna nupuya min nei theyang ka ti na ang tho thang ani dona tu na ri mai chuan ka soi ngam ri lawani vial khongai takin min tha thiam ro I thiam lo pakhat ma aum lova ke ma thiam lo zo ka nia ka ti sual to azara ka tri deuh du to ni berin ka hria ma se I du phot chuan emo yom dan le nun danin azir phot te chuan I trong kam hriat du tak mang le ngam tur po chuan min siam le thei mang ti karing tlatani tuna tak chuan min tur lui lo ram ro ati ta duwa maya ma se van la la po mi ani leng ani bik lova a hriat thiam pui riau rualin angai sang ru ang reng ta phian maya a peya zong le a hmana zongin ka mangai che an han in ti thora a hnuwa an thu sain omzia nei tamia lo ang hrima anin ler sana anin then le vel thin te hi an chui kwala aril ru chuan adik chi ani mi tu point thinlung taka ka mangai che kan ti chuan kha mangai na in a ken tel kha kan zom tur ani don lom ni a tho ka phita tunlai in ngai zong ten ka zung don ti ne na hlut na in chen tok vel leka ka mangai che an han in tiliam puat thin hi chu adik lovani he tong kam hian omzia anei tur ania than puin a soi mang po hi kaman thiam via ve ati thei ve ta than pui lom hoi pa chuan ati kalom I thin lung taka ka mangai che min ti hun ngak chuan ni tin zan tinin I hlim na le lom na siam ka tumanga I thin lung taka mi irin thei nan le ka mangai na che hi ati kani ti I hmu thiam thei nan ka thei patop ka chuange ati thei ta ti chuan khua alo thim tran to bok nen muang chang chuan anin lampan chuan an hota in an thlen chuan khua athim chiang to hle van la la chu motor atang chuan chua mai atuma
mà sẽ thành bùi chu thil ngày tua vùng thì riết tốc mày hiền ala thút lát thì ava mu chuan alut lệ ngắt tiếng nghe thành bùi nghe thil lom zia nghe ngày tua ava thì dùng zunga an hot lại bốc xia van la chu ain tharung ang ren to em boka man mo ruviau to ani thành bùi chu muang chang in aron hoi chuaka VL kan ma hun tur te hi ingai tua chin to em tuna chuan ti hi kan nita a engkin nge kanom zel don ti te hi ingai tua ve em atita dai maya van la chu a khil hai ang reng khop maya ma se alama chuan va on phei pa in awakwa a chala fo sak pa chuan kammalam hun mo enge ka mu mo than pui nangma chau hi ka mu che ti pa chuan anui suka than pui chuan ka uang mi alowania o alo ti hluka van la po chuan tak takin ka future ka ngai tu hian nangma le ivela hian ka engkim hi a thleng don ti hi ka chiange ati ta ka chuan than pui chu mitui parol pam chuan aron hoi chuaka iti tak takang tiro ti pa chuan van la chu a fop zewa van lalan chan tuma aka a anzuaw lai chuan a chuk ta daya ina chuan an lut dun ta a than pui pa la engkim mai chu arem ruat lui emoti thei tur hian sitting room a chan chin bu chiar chung chuan lui su hian alo chho mel angkur le nga la van la chu a chi ai ti ti hi ani tabera soi tur po hello than pui po en lo chuan kapu vo in chu kan rei dewa min hriat thiam na ka di le kema thiam lo te po ni e hei cha bio ti pa chuan cha bi khaina chuan a khaya a chuak tawang wanga ma se a ho konga chuan mi zong zong he thu chiar tu te zong zong ten kan hriat tura ka du chu van la hi hemi zan hian a hlimani ti zong mai te hi zan po chu amulo ti la kan soi sual deuh mai theya ma se than puin thinlung taka ka mai che ati thei dan tur chu angai tua zan khwa te po aniang alet ringot van la hi miril rung het le lek lo mi parin tak nia a hriat awangin than pui po hian a thinlung taklan chu man ni tlaya po khan a khe po ni lo ma se soi to angin mi pa emo meichia emo mi ze thup thiam takhi anom ve thin si a thil lo ti sual to alen ma wang te po anima na film khurna chuan aron tuama ti khan ati tamai zo khania van la po thei to pa than pui impress tum tanana na chuan amma ai zong chuan anel omle zualin a in pm em ringot mayani amma in ani love ti na ni hau lovin kamai che ati let ve hun kha tu te ti dan taka emo tlum te a thir taka a thir kha ani ve tlata than pui bula aum to chuan a che reng hi arifia fia mayani a thiam na zong song mai chu soilo a thian te thiam na a puk sak zong te chu a mang zo ani ti to a tum ve tre takani ma se than pui chu hun thol anei po hian ala ip tlat mai sia a beidong ve te rum to ani tai khat chu an office bang an ho motor vel garasa ada fel lai chuan than pui chuan a room in chunga tang chuan van la luwa tak chuan lungte hian aron vom lol maya a vom na azu en chian chuan le kha hi alo in hlum tela zana lo leng ro thil poimo ti zong hi a in ziaka a han hoi chho chuan a room tu vera tang chuan alo chiat khum ang tho le nga la han chowa han sok fiam vel a cha khop maya anin fiam ve dan kan ti kha ma se ti chi thai silo ti chuan phur tak chuan a hota a chote anei kham chuan a in buala in chei lutuk angalan a lausi nalve thei ang peralan du boxi chu a in siam rai phiana mei che in siam te po a in chan ruma ma se than puin kam mangai che alo ti hlo chuan ama soi to ang ngei khan nupuya min som ro ati na tluk khial ani don tho tha wangin a phurani phur fing takani chumi thil chu soi du ni lo ta se eng wangin nge a ran a raya khatia leng tura so bang ni dang leng tura a som te chuan
motora chuk pa in a soi mai thin kha nia tun tum chu kanin som dan po adang alom chu wangin soya tumaniang tien a be sei ru ve em top mai ani awa thlen phei chuan dariat alo hnai thuak to a doorbell po metlo chuan atlang del ve to alom kongka tlemin alo in hong sa deuh nen alut tlang maya ma se avalut chu thanpui nu chu alo tapur maya thanpui po chu ti bok pa ber chuan phone chuan mi alo be me ka abiak zo chuan van lal karon call don chia chia hei thanpui pi anu nu hi ni chin deuh lok khan azun ram in thiar turani ome a chesual hlau maya ka po chon lovin alum hlum der maya min ron khil zo deuh chawa azana zanin an kholama kan han chho angai don ani hi nang po wa hola ni ni thumvel riak thuam no vein buat saila ilo thlen phei chuan ke ni po kan lo in pe to anga kan kal ngal don ya ati zung suga a pe lo ani dik tak chuan van la la hi a phur thot lo ani ri ruwa tum nei le be seina sang tak na na phei ve a hetiang te de a thil la kal hi a be sei lo em mai ba ka soi to angin a pe lo ani ma se apu ania anna ania anial thei bik si lo apu chuan thingpui te in phot don nge hei thanpui chu in alo nga angai don anga in chua san vek thu vom su alo kal ve thei lo anga ati zung zunga anwal roi hiana in ria ma se ai ngai to hara thingpui po angai lo ka va in sia mange ti pa chuana chuak ta hala thanpui chu avamel zawa lung chetaka in ni thlop lop pa chuan alo mel ve kiawa aril ruwa thil aron om phut mai heti em maya ammangai lung chia le na tuar ala bu ngai lo wang hian a thin lung a khoi em maya vakala pomwong wonga amit tuite ru khul sakpa dim doi le mai taka themial mial chu chak em maya ma se a hun mol silo a ho pheita a tlaiwar thak le atuk chama thalam an tlan nu chuan thanpui nu te khwa chun lut ta a officer lian ti taka lal hmuwa deuh hian an lo muak ni mai hian alanga ti chuan api le pu te chu ruang omna lama chuan an lut pheya chuti rual chuan akal son deta a phone chu phora thanpui chu chanchin enge motal hril ve tha a hriata wangin call atumani ma se signal alo om der lo mai thin rim trung le lungleng em chuan ada taringota akal chan api thanpui nu ruang chu phum a hun dai to nain khotang chuan an lo ngak ram hi alo nia an thlen ni chnuwa chuan vui ngal turati ani in lama chuan thanpui po office po kallovin in chu ngak deuh chota ni thumvel van lala amulo turingot po chu a hu phur kher mai chun zan zoma eng ti em lova in chunga ama chawa om mani awang chuan in ngai tu ana hun anga ve thokhat viau mai le ngal bok nen alung chu aleng venga ngani kiltin kiltang an dap kuala van lalami zia alo hriat le mu thei zong zong te po athiam angin a han bu kwal vela senior lama chuan hetiang hi an chin tang pui ani ome amit atlayen athin lung hi ne em zel mai sia athin lung chu a min ti a hailo ma se a hlau thon na bok khan arangin aron tuam le ngal thina ati ngai na hello chu atong trai tangota lalpa kadin mun le ka hun kal to te chu a hachiang tu ber inia ka ma hun local tur le ka du than na siam tura po katana thatur ber po a hatu ini mihring ve mai kania keya mu le ka te ve na tang chuan vl hi katana min pek liao ni en ka hria a tuna karil ruput mang po hi kaltang pui ka du to a nangin rem min lo ti sak chuan kalom em ang ti en ain hlan thora ti chuan van lala lo ho huna chuan a thin lung zong chu hlan tu chuan alo in pe ve at ringot mai ani pulura chuan an thlen tuk singa chuan van lala chu pona a ko chuaka hei than siam thlenga om hi nu ber hian a rotlat mai sia ke chu office lama chuan kain soi fel thei mai anga ma se ilif kha
ni ni chia kadil saksi chia I tho na alarai bok si lo zu ho phot mai la chu ba ka than pui po ama chawin ina a om sia kan ngai tua deuh bok nen lo mit mei deuh la ka du boka poi iti lo chuan tuna in siam la I lo zuk chuk mai dona mi niang hei motor ron be hona tura tama ke ni chu kan ngai tu om lo ati tamau maya van la la chuan tlom ngai taka han hial dan tur angai tu lai chuan apu vek chuan iril ru chu ka thathiam alom ma se ke ni chu kan ngai tu om lawang office order ngai mai ro atia anui ang vur vur le ngala apu mi zia hi mak ati riau maya ma se atilom em thung si kong le lama chuan arin tok zia ati lan na ani ti po a thathiam veka arin na chu ti hlo cham atum lo khop mai ti chuan a in siama a in siam lai chuan kho thang lama chuan chhum dum hi aron lang tup tupa an kal lam le an thlen nu pon ruwa hi alatla deuh renga enga wak chuan angai lo ti chuan anin thla felamuang chang chuan ai zol lampan chuan a in khal liam ta a than pui po in lama a office kal lo hun tha chu in anin le avel te ati fai mai maya an huan ati fai lai chuan an len line chu ron riral rala mak ati ang ren khop mai tunang laia len line a in biak khan tum tlat te chu kapa le an hna lambak ani lawang tiril ru chungin aluta hello mei che o hian ta o tuau chuan than pui aron ti tamai anu o ani ti a hailo ba se thil dang wang ani aring lem lo aril ruat thil ron lang mat saber chu api anu nu thi na arai to si tun thleng thlenga la tra te chu atiril run yap niapa ngatinge kanu enge thilom zia thanpui I mobile I pick up thei si lawa I pa hi hril ro katia a hre thlungang boxi keman karon hril chengai ta ni hi voin jing khan van la lakha ron ho turin kan ron tir thla a ma se seling da ya ruwa sur na sa awanga leiminin kong thlanga a motor nen a hnol thla ani ome a thi le dampo kan threlo ma se kan motor nge ani ti chu kan threto hei ke ni po a hmun panin kan tlan ati lai chuan than pui chu a thun loka anuin enge a soi po angai tu thei to lo a khur ta lok maya a thei lo VL mi hrisel le chak thalu tuk ini kha I thi thei lawang te a han ti mol ringota a chang le trap ni si lo trap chuak thei lo ang deuh hian arak le that thina alo aw ring deuh nge ni thenom khoweng nai vai te anon pung khom ngal vat renga an ni tak phei chuan than pui nu le pa te zinin van duai nan to kani an ring zok ba ma se than pui mobile ron ri chu than pui chuan lak tumna anei lo nia a hria tawangin an then om nu chuan a pick up saka ti chuan thilom zia chu an man thiam ve ta chawani than pui thut thlenga thua trap bia lawa pon lam thlir vong ringot mai chu aril ru an hriat thiam pui em maya han nem ngai na vak la an hre silom than pui chuan van la chu a thi hi aring thei tlat lawa be seina chaw lutuk ani ti chu a hria ma se chu be seina eng te reuh te ani van la lan akal dona kalo hole thui dona lo mati te lo hlau reng su ka tharau tal chu ikianga a om reng dona lom tia fiam thu pa dewa karon ran khum reng ang che ati lai vel an nui dun bok lai ka chu angai tu a thi hi aring lo ver ngot mai ani ma se ke ni po ni tai la a thi ani ti thu chiang a ma chuan kan ril ru put dan tur ani ve nge yang chutia an thu tho lai chuan an then om nu phone chu aron ring ta lau lawa anin bezau chu than pui lam lo hoi phei pa chuan than pui van la ruang an mu ani chu aron ti ta a ma se than pui chu arin anga trap homemo buai chung tura abe sei ang chuan a om ta hau lo mai a thu renga a bi nga ya bi a angoi reng ringot mai ani eng tak mai tu ang mo van la po an vuina tanga kar khat aliam to a than pui chuan chafang khat po ala elo voi khat te ma ala tong chuak lova zana amut ve te hian
ven hi angai titia a tre vak zel maya a chung te mang po tiang em maya anu phei chuan damdawi in a dah mai tha a riat thu te a soilang hial man ma se pulura chuan a phal bau lo thung a fanu nei chun chuti em ana tuara a om chu ama wang nia hian angai tlata vanla lakha ama tir ho ania lo tir ho lo ta se thil adang lam vek thei ti zongin aril ruwa kaltat maya thanpui nema ompui le enkol chu ati turmak muwa angai bur maya zana po akhum sira thutthleng sei ada lu tira amu ve mai zelani tu khat chu pulura mulai chu thanpui chuan kapa tuimin lo lak te a aron ti hlol maya pulura lom lutuk chu azuang tho deuh zoka mami ilo harani mo tuimoi du iril tramem thildang engei du ati sok soka an in bevel thom chu thanpui nu chaukalama rongbola om chuan alo hrian yang tapur hian mami ilo harani mo aron ti ve ngal chula thanpui ron har chuak chu a chung te chuan a tha chho ve mai tura an ngaya ma se alo ni ozong lo mai ni khwa aron hria a tuar tan don chau ani ti chu an hriat pui lo reng zo kani ama kha chuan a chomol tlatawangin nat na khan a fan theilo alo ni zok ma ome ni khat chu pulura chuan thanpui office bang chu ati dan ngain valam ho atuma ma se a thian te chuan voina ron lang lo reng in lama a omani kan lo tinga ti in an lo chang ta dai maya pulura chu angai a thalo kher mai ril ru chepui aron lang zuta eng po ni se in lama ho phota ro rel that tha a riata wang chuan man mo em chuan atlan ho ta wanga thanpui chu ni lenga ni san san nuaya akal to awang chuan ake te chu ana thum to a atur hian atur ut to ni mai hian a hria a phei khok sang a phela kelonga akal na lama ake te chu adur pup to maya ma se aril rukal ding lutuk chuan chu tiang na te po chu a riat lo tir tila adik berang chu motor tam tak tlan vel pon phur in huamin akal na tur te po an zot na ro ma se tu ma a chan ngai lo awangin an tlan liam san mai zela motor le torlo kha aril ruwa alang tat lova abul vela thil om ve te khan ama omzia anei ri miau lowatin ne ti tum anaya chumi pan chuan akal ngot mai ani ber mai khwa athim that to a selling a pel na po arai to angreng a chak kong kwal deuh lai a han hoi chho chu kong sira hian cross te deuh te hi alo ding ba ma amit deuh sul hian a in hria a tu ta na an da nge ti chu a hailo chiang em bokani ti chuan a thei to pa chu ram a thleng chho ve thei rama chu cross a chuan van lala kumsom thum pani ti zong hi alo in siaka cross moi takani lo selling khotangin tlomaya ulukran em lem lova an siamani ti po asia ma se atan chuan cross amu to a chuan alamoi berhial o masin ama chuan a thunoka a tap ngal homa kan soi to ang khan van lala thi hlima tang khan ala tap lo hrim ani kha ma se chulai mun a han thleng meu chu khovel amangai berin he khovel a chua san na mun ngei mai chuan a thin lung zong hi a chun som vek ani ber mai van lalan anjin chua don sana motor tuk vera rondak chunga kan lo hole thuaya in leng te kha lo nei lo latia fiam thua aron ti lai ta chu amit tha chuan aron lang zuaya a chang le a thin te churim thuta ngatinge karon hole thuai angi ti ani lom ni te a han ti le vak thina a tap le hom boka chewan ka yan ti hi alo om ngai ani chuan tuna thanpui om danang che hi ni nge yang eng tiare nge chuta chuan a oma a tra po a hello motor ron tlang deuh trak ri chuan a ril rukal ding lai chu aron ti har zoka a hoi chuak chu anu le pa ba ka thenom hnai vai te man mo taka alam an ron pan chu amit tuikara tang chuan
amu phe vuaya apa chuan a ron pom noka ma se thinrim ena po aen lo chutia a fanu nei chun aduat em mai ril runa lu tu ka wanga a de buai maya a omlai a han mu chuan a ril ru a khoi ve ngang ani patlinge ti lo chuan then om khoveng te po ngai sak le za po don theilovin a fanu pompa chuan a tap ve ta tlok maya van la la hrim po an lo in thron na sabok nen fel la ti ema wangin alo ngai na man ema chu ba ka a thi na hian thiam lo hi a in chan tir deuh tlat bok kan ti to kha chu tiang vel zong awang te po chuan i ma na amit tui chu dang zo bik ngang lo ani an then rual ron kal ve te le than pui nu thleng po chuan tu ma mit tui dang zo anom lova an mita chuan mit tui aluang yai hlom maya tu main pulura tap po chu an dem lo than pui thil tor te le ama pulura ngei po a fanu angai sak zia le thi nu ngat phei chuan angai sak zual zia an raveka tu man an dem lo chutia rei tok fang anom nu chuan than pui chuan kapa van lala thla na hun rei lo te afalin ming siam sak lok ula ka rei lowang atia an ril ru tak chu anuam lo deuh na a ani lungleng lutukhi khama te chuan a zuang thlave dai mayang ti ril ru te an puti ti a ma se puitling ani ve to a han nial ngot chi ni in an thrabok si lo ti chuan than pui chu angai te in cross bula chuan a thule noka VL mangtha ti awahar em vele amit tui chu hu zau zawa nidanga te chuan kanin mule don ti hria in kanin mangtha thina ma se he khovela hian ka muto don si lo che o VL amit tui chu dang zo thlot lo khovel hi chu in mangtha na khovel ani ringot mai hi tiro min lo mu ve ni chuan ka ngai zia cha hi iron thave thei nge yanga VL ka wa han ngai tak chem ka ngai mai che nitla kan thlir dun nia ka mangai che min ti lai te kha nimin mai ni te hian kala thria asin itelo hian eng tin nge hun ka man ta kang itelo hian eng tia nung turin nge min be se renga ka thian thaber inia ka mangai ber ini boka mi te chuan an thian te emo an mangai te an chan poin pakhat zok nem tu tur anom thina ni ngaya ke chuan arwalin ka chan ta si che atiro o VL ikal na kalve du chang te hi ka dai thin ma se chu kati I phal lo hian ka tha thin si a adik tiro VL atrap le zoya I mo ka in chir na ber mai chu mo thin lung zonga ka mangai che min ti ngoi lai khan enga tinge ka mangai thu che hi ka lo soi ve mai lo VL tuna hian ilapom thei ani chuan ka mangai che sin lalpa khongai takin lo ankol thang che o ka mangai berani kha VL min lo ngak la ka lo kal ve huna ka mu huna chuan ka thin lungzong songin ka mangai chati hi ka phil masa berang che ngai zong kan nei te hian mangai na thu kher hi chu thin lung le ti tak zeta sai tumila kan lo sai ani poin mangai na in a kentel a hlim om lam chau ni lo thin rem na te rin hlel na te in hau na te lung ngai na te ril ru ha na te za pui oma an lo om chang po a kan mangai te an ni ti hriat tlat na te do thei na te a trul huna tlom zoka tan ngam na te hi pom tel theila mangai na dik tak avani do nem I mangai kha hun tha inai lai khan I thin lung zongin I mangai thu hril hre ngai su nak tu ka enge thleng don tu main kan tha si lo